thileng po ti tur chuan kan kum hian ram ri kham deuh tlat maya chu wangin kan kum mil zel hian ti tur le ti ro tur hi a om deuh thin kum somli kan kai chho to phei chuan kan nun dan thlak dang lam thut thut kan du to lem lowa ma se chu ti rai chuan kum somnga chowa po thil thar la ti zak zak pe hi chu anom tho mai tun tuma kan en tur po hi chu tiang deuh chu nia nahida hi kum somret le paret mi ani towa ma se a mel en mai hi chuan oi om lo zo ani a mel alang no pang mai po ni ravin ama hi fitness instructor ala ni zak maya hei ang tin nge ni thei mi tam tak chuan te tonga in uluka ngai ni in an ngai thina ma se nahida hi kum som nga ani hnuwa sport lama tuin ataksa hi auluk tan ve chawani achan po kum som nga kai chho hian a khu pro le a ro in zum na dang dang te chu a ron na thrin te lat maya doctor he nain en tirin doctor chuan exor la thrin turin a lo tia nahida hian a pe mai lo le ngal huning ma ti chung chu exor la pe ta chuang lo nge ni na soya ma se atu le fa te chuan a pi ma mo chu fuya in a hu hovin jima ankal ta dial thrin ani atran tir chuan ani angkum upato chulai hmuna kal chu azak thrin khop maya ma se kumalo liam zela nitin ma ason zela tuna chuan kan hmu ta kang hian a ro na zong po adam ta ni kha anna nei kha kan seron tran alo ni rang maya om zia chu kan survey mai tur kha adam ta ti na ni chu khiatin fitness instructor ni te atum chawa certificate nei hlem te chuan banga ala tar mai maya chutia mi va zirti atum tak po ala ne chuang lo ma se mi te chuan a certificate nei te le athil ton te chu mong tong kai tur le midang te po tran puya train turin an fui ta ni ti chuan ama wang chuan kum upawe to tak te ron phur tharin azir lai te zinga po chu tiang chu anom nuala azir lai thun khat te chu lano pangte te po ni in kan nuang mai kan enani min khathiama min fui thiam bok si tin an soi thrin atu te tak ngel po in kopui nei to in kum somlikal ta khan apasal po hian alo thi san to boka ma se tuna chuan ama to ka buai ve em maya Peter enkol ngai mai ni to tur kha mitam tak enkol tu ani ta zo kani